cái chân này là cái lâu lò mất chứ với chú ba cần căng đó na ba cần xem đó nè mình cần bol lâu mà motor thế chú Purunvar thir phiền liền nè chicken powder thir phiền thế chân về Hmarchapui thak lâu chứ pakhat cần te langa tomato pom khat nen masa in pa hi kan thiar sin phot đó nè hiền xin tết tên cần thiar răng pa hi tiếng hậu song song hi cần thiar vek đó nè tiền pa hi kan thiar sin vek anga kan pa siam tur hi pa va khat ania hi chem nen po hian du chuan ti thei tho kut nen hian arem chang ka tia kai hian ka ti mea tomato hi ti hian amu kan pai do na ne chu tiang bokin Hmarchapui hring po hi amu kan pai anga akor chau kan hmang do na thì hianin a chung mu ha kan pai ve ve ta tomato le Hmarchapui hi pa po kan lo thliar zo to a pa hi kan sil phot don ani kan sil huna khani tuin kan chiang kan sil fai nga kan sor fe le vek don ani kan pa po kha ti hian kan sila kan sil zo a tui hi ti hian kan soranga chan chu pa hianin a tui tam lu tuk chuan kan hianin tui tam deuh hi ron chhuaka boi thlak lu tuka thilmin harani si lo khatiang za za tui kha kan mo lo a ong chuan kan sor hul phot don ani hian fu deuhin kan sora kan pasiam tur hi soi tawngin pa vakhat ania marcha hring hi amu kha kan pai veka ti hianin chandan kha chu a sei zawng te tung zawng te meang khatiang deuh khanin sin deuh te pona chan thei amani du dan ang khanin chan thei a ti hianin a sei deuh lekin ti hian ka han chepanga hei hi thak lo chi kha ania tomato po hi mani du ang khanin zai turania hei ti hian tlema sei deuh hian kan zai ange hei kan chome kan tur te po kan zai zo to kan kang to don ani kang to don ni pa kha thir fian lian thum kan te langa tel hi tel polo mui to a Purunvar le marcha hi kan thak phot don ani tomato hi chu a min don a kan thak don ani Purunvar te sen thap kher kha tu lo mui thatok em ma te hian pa kha kan thak anga pa hi min har lo em a
hian al tok tur chi kan tel anga chỉ kan han tel kha lang hol deuh pawh kha ron khuh tatlak me hei ti hianin mi hi kan sim dewa ni thum vel kan chuang le anga tomato hi kan thlak dawn ani kan pa kan hi alo hmin thet to a sim te kan thiar wang khan a hmin hma bik em me ani ti hianin a sawn hma hianin tomato hi kan chicken powder hi kan tel thawt anga chicken powder hi thir fian te chan ve kan ti kha nia chopol tomato hi kan thlak to dawn ani dui chuan tomato baka carrot te pawh kha thlak tel thei veka a kha chu a kan pawlh tur ma ni duh dan kha nia hmarcha te pawh hi thak chi te pawh kha a tel thei tho ani an suan to ang ti hianin tomato hi a hmin lutuk chuan a kawi pur dawna kan pa kan pawh hi lo hmin to a kan suan to dawn ani kan off to ang gas pawh tui hmel tak hei kan pa siam pawh hei kan pa siam chu nia thain tih zawng te ni chuan in lo siam ve dawn nia ka channel min lo thlir saka wangin ka lo me